Motivated Life Family te in lo damem nizan lamte in mutuyem ole tuk ina ka thu pui tura tan chuan mi phakar ngai theilo pathian di ani tlat maya kan pathian hi phakarna kan ti mani ma sialna ngai theilo em mai pathian hi ni tlat main ka hria hey Bible hi kazir thina Bible ina azirtir tam berchu phakar lo tura zirtir na hi ni in ka hria Mathaya bungruga khanin ti hian tia inthil thati te mi muatan mishing mita mua tilo turin film khurau chuti lo chuan in pa wanami hnena chuan loman in nei lowang chuti chuan mi hnena englo I pekin mi vervek ten mi fak an hlo thena tura in khom ina te ko thlera ten ti thinang hian ima a to toro thamtir su ti tak mewin ka hrila chu an loman chu an huzo to nang ero chuan mi hnena englo I pekin ikut dinglamin ati chu ikut veilamin hresu se I englo pek chu arukin aom thenan chuti chuan ipa aru ka mu thin tu chuan aru lang che atiani hetila hianin kan pathian hianin mi hnena thil kan pek te a thil thra kan ti te hi mi te mua choi moi hlona turatan tiringot turina tilo thilung le ti tak se ta tia mi mu hlau hle jok turin pathian hianin min fui ani ole tunlai khovela chuanin mire thei tan pui lang sar tak taka tan pui ching hi kan tam khop maya chuti rual chuanin mi ten an tan pui du zel thena turata na tarlan thil thadu wanga tarlan hi chu om theini chuti rual chun ke mani thungril nuni han en taila mi ten min fak kan du awanga thil tha kan ti te mi ten fel min ti se kan ti awang reng te chu pathian hian heti lai mi phakara angai ni ti hi chiang takin alangin ka hri atin kami mathaya bungruka vek khanin chonghei dan dik karon soya cho in ngei hun po in mi vervek tangin ngui mel pusu anni zongin mi mit muwa chonghei anlan theina turin an mel anti porsi thina ti tak mewin ka hrila chu an loman an mu zo to nangero chuan cho I ngein sa hriak thila I mai phiro chuti chuan ipa aru kam om mit muwa chau lo chuan mishing mit muwa chonghein ilang lowang ti chuan ipa aru ka mutu chuan aru lang che atiani natin ka soita ang khan kan pathian hi a phakar lo mai ni tin mi phakar po angai thelo ani chuan tlang rang mai hian thil a soi thina tunlaya chuan mi fing kan han ti te hi ma ni lo na anga lang thiam ma ni ngai dan ang lo po ma ni ngai dan ang ni che lo po pompui anga lang thiam mi in thup thiam te hi mi fing angai ani to a mishing zinga chuan adik reng bokang chuti rual chuan mi in thup thiam lutuk te mi thalu tuk te mi zong ma tha angalan tuma lem chan thiam lutuk te hi chu pathian ena lom em ke chu ka ring lawa mi laka kan ril ru thalo te itar lang ngal top top pangu ti lamani lo chu ai ma chuan mi laga thil thati tur kan ni ma se chu ril ru le ti tak zetin ani tur ni ti hi ni vai kha chu mi pakhathianin ei vak lo hi ne ya ma chu ka soi lo wanga a ei lo kha konga nin to ka a ei lo ema wang khan biak atum lo satle mai ni loin alam hoi po khana nui pe lo le lam hoi chungin akal pela ka tiang ema thil titlang le lu tu kha chu a thak deu mai theya tu ti rual chuan that derna roi chu Christian te hian kan kalsana tulani rilru tak tak ni top silo mi han fak hlwa meite mi han fak der vak meite tong kam thale lu tu khi chu kan pa wana mi po hianin kaluak ati chuak te po lo ti ve ta sela amo lo mai theini thale lu tu khi omani na tinge kan chu mishing te hian engtik lai po than reng kan tlin lova mi zong laka engtik lai mai po that huam reng kha kan tlin lo chang om thini ni khati chang khan tlin lo chung po that na wa chu te kha chu a thamai thei chu ti rual chuan kan ril ruina atlin ri lo kan ke ma ni kan in pe ri lo ni chuan an bula om tam ri lo mai te po kha atha zo ka mi huat kha ka support me lo mi e lo te po ka support me lo ni chu ti rual chuan ei chuang si lo thinlunga ngei tho si thinlunga ho em tho si ma se ngei lo om deuh han om
tumvel han that der te zo ki hela hian aron soi chu ni na langa tin chu ba ka hi social media hi in soi theina buzol hi nia anin na ka chuan kan status tam tak hi tongka in soi chuak tai la chu pa in soi thei nu in soi thei kan ni fo in rin om ma se social media kan in soi thei du na te kha in soi thei anga lang si lo hianin kan kha tinga kan ti theina tur khanin rem chang mi ron siam saka social media hianin kong rem chang tam tak mi ron ruat saka a thaviau ni chu ti rual chuan mihring tam jok te hi chu kan ni lo anga lang satlia mai ni lovin kan ril ruwa kha em si hian khalo anga lan kan tuma ani na taka chuan mi kan han fak te hi kan ril ru tak tak hian kan fak lo re reng khatiang khani bible ina a huat jok chu mi iwa huang u mi iwa soi chiang u ti lamani lo thin lung le kan ril ru poina apom mi lo thin lunga kha em si ma se thlum em anga lan tum trong kam thlum em trong kam nghe ni kan tiang loi thlum em reng ot bai te hi chu van lam hian apomarin om em lo ni tin hetila hian pathian phakar lo kan ti khan ka da poi mol em mai chu tharau mi anga lam der tum na hi atenom em mai ni bible khan ang tinga ti an lo manan mu zo to ti nang ve thung ero chu ang tinga ti cho i ngein ilu sa riak thi ro ati chumi om je chu cho kan nge por tak anga lana cho ngai em anga lan kan an tum ta rong bol ko ngapo kan han ti ve dek rong bol em anga lan kan tuma engamoni chete kan han ti ve tharau mi em anga lan kan tuma khatiang mi kha tharau mi lo ai na hlom jok tharau mi lo ai hlom jok chu tharau mi anga lan lui tumna lem chan na hi ala ten om fe jok ani tin thil thati ko ngapo bible in a huat em mai chu kan kut ding la minati veila mina hriat em kan kut veila minati ding la min hriat em chumi om zia chu thil tha kan ti to ve thung chuan drill lu thatna tang kan ti mei turani mi tu emo iwa tan puya alet le bei sei em mai te ten chu ba ka mi tu te mola ka thil tha kan watia min an threlawang ti hlau em mai te khatiang kha chu afu lo ni chu wang chuan kan pathiani aphakar lo ni kan pathian aphakar lo wang hian mi phakar te chuan wan ram mi in chang don lo re rang ma ni lo anga lan tum that der ching te thinlung kha em si trong kam thlum em mai te mi lo em musit em si ngai sang om deu han lana han fak der vak te hi bible ina phalo ni chu tiang che chuan tharau lama po pathian ngai sak si lo pathian ngai sak anga lan ter tum na te pathian ti chuang mi si lo christian thaber anga lan tum te tharau lam ngai tu mi si lo tharau lama tharau mi ber anga lan tum na te hi pathian huat zong ani achan chu kan pathian hian khatiang ang kha ati ve ngai lo awangin ani ma se enge kan ti tur zo ka chu pakarna tel lo that na te ader tel lo mi fak na te ril ruwa po midang te that na mu sak thiama chu an that na chu tong ka po va soi chu kha chu atra em mai ni tu ina ka soi hi chu ader nun kan ril ru ina apom lo top adera han soi kwal vela kha tu ina ka soi chu ni ka soi ta kang khan pathianin mi phakar angai thelo a phakar tlat lo mangai na der angai thelo mangai na khat pathian ani a that na der pathianin angai thiam lo that na tak nei tu ni mire theite ngai sak der na le mi fak hlo du wang mire theite ngai sak der vel hi pathianin ngai thelo ngatinge ani chu mire thei ber le pachia te tan po pathian ani sia hei kan soi kai lok du chu kan thian pa pakhat ne na heti hian ka ti kan thian pa chodin mi pakhat mut fu lo chan chin kha soi thina ani hi chu a ri se lo wa hen amu thi fu lo thina ka ti atia ane na ka soi ve thung chu a boss te bula amu ta fu lo mi lo wang ka ti hetiang chi hian ani na ta ka chon kan mut fu lo vel na hi chu kan hnuai thok tem an lo pon ke mani ai re thei jok na te ani tlang pui thin ani ma se kan boss te kan ai house jok te
kan tlon zong te bula hi chon mut fu lo kan nei lo tlang pui ni nga tinge kan ti chon mi hringi lem chan ching mi lem kan ni fo thin wang hi ni ma se ho mi lem ini lo wang mi tak tak ini u ril ru le ti tak satin mi dang te fakila that na po ril ru le ti tak satin ni ro se mi dang te chunga po ril ru dik tak puang u chu ti rual chuan ader hi chu itilo teng u kan soi zaw le hlek du chu hey rong bol tu ni ve si rong bol inti mai te mi re thei tran pui inti mai ang ti hi chu le ya lo manin mu zau dei to le ya lo man kan mu zau dei to ma se mi hriat lo ani na ta ka chun mo an hre thau thau mi re thei khongai tu tak hi chu mo hai thei lo kan hre thau thau chu tiang bok chuan mi tha tak tak hi chu hai thei tak tak lo khua re alang chuak nge tin min fak tak tak tu chu alang chuak nge zelani khua re hey ka te ve thin da chu mi pakhati chu mi fak lo hi ching ani pakhati ma se abul naya om te hian chu ti em chuanin min e lo thin ti hi ka hre thena chu mi tang chuan khapa khanin kala ka ri lu dik tak apulo ni ti ka hre thiama chu tiang bok chuan mi in ila ka ri lu dik tak apuem angai sang tak tak chem ti hria du chuan abul naya om atule fa te khan eng angin nge andon chon se ni na ta ka chuan pa berina min ngai sana pa berina mi fel anga min ngai to hi chuan an tu le an fa te kan la kan tha an thange nge mai ni tin an bul nai omte an hnuai na thok te hianin min be thange nge ni an hnuai na thok te na an biak that vak lo chea ma se ama ber khan abiak that lu che chon oi du re reng su a chan chu iom lo lan khan i thawang hau lo ti kha chiang em mai ni iom lo lan khan a fak reng lo che ti hi chiang em mai ni chu wang chuan mi in a fak tak tak che em ilaka rilu dik tak apuem rilu tha apuem ti hria du chon ka soita khan atu le fa te akopui te abul naya omte aril ru apuan chu ngam na mi te khan eng angin ngen tri che han en la kha mi te khan an tri that tho che ni chuan ilaka rilu dik tak an pu ti na nyang chu te na ho te chu ni chu ti rual chuan mi sing de hi mi fak lo le mi te choi mo hi kan chak fo thin ma se kha kan chak em reng tur ni ngai lo mi sing te choi mo na le mi sing te fak nai chu ka a cho ka liam le mai wana lo man kan nei ngem ti zo hi apoi mo per lai jok chu ni wana lo man nei si lo hele lem chang khreom ti reng nung ini palang ti kha a hlom em ni hele apo re thei bok hele apo ma ni na nga lang ngam lo van ram chang bok si lo ni hlom em mai ni chu wang chonin hele apo thabok hele apo mi te la gari lu dik pu van ram chang tu ni bok ni hi itum vek teng u chu wang chuan lem chang lo vila phakar lo vila ril ru dik tak nen midang te dor thini la ti chuan leinun anuama chung mi te chuan van ram po hi kan la chan nge hi arin omani leya lem chang bok hremun tlabok ni kha lom te me nia ka tiang ni kha itum lo wang u chu wang chuan hetlai bible chang kan share atang khan chok ngei chang te mire thei kan tran pui chang ten rilu le thinung le ti tak set ni sela chu van point apom pui hi ani ole tukin chu katil soi te hi apa de ulek iti mai the atlang de ma iti mai the amai ro chu antia vai ka chu room lian a khanin ngana bok khwa lai khan hla phua sata a ngana bok khua pa hau zong thiro se kei ti lo ti kha phua ta asata al me ngana bok pau kan thin rim lu ta aron kala room lian nga tinge khala kha isak kan thi ve ki du mi mai thin chau hian o save vek ula kei ti lo ti vek ula in thi lo vek mai don lo alo ti dio wa kha tiang deuh khan kei ti lo ti hla ngana bok pa hawina an sang khan ke ni po hian he khovela hian mi ten that na lim te fakna dir te phakarna nun te lan chua tirin nun pui thin ma sela ke ni ve thunga roi chu that na tak tak midang te du sak na tak tak
thinung le ti tak zet nen lan chu ti rila kan nun anu manga kan chung ku anu manga thenom khoveng anu manga he khoveli alo nuam don ni lalpan malmin som vek ro se amen